Ka youtube channel min lo thlir sak thin tu leh min lo duh sak a, min lo ngaihhlut sak tu te zawng zawng chibai kan buk leh vek a che u. Tun tum chu kan ram hlut zia, kan ram mawi zia, kan ram ropui zia keimahni sawi ni lo Hnam dang tena an sawi vai te foreigner kan tih tena an ngaihhlut si zia laia hi rawn sawi chhuah a, rawn tarlan ka duh a ni. Chu chuan Zofate thinlung hi ti thar se tih hi ka duh ngawih ngawih thin a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Tichuan kan tarlan duh chu 2019 khan Tiger Census India ram pumah nei a ni a. Tichuan tuna kan hmuh mek nula Priya Singh hi WII, Wildlife Institute of India, atangin a rawn kal a, Tiger Census nei turin Dampa ngawpui hi vawi tum tam tak a luhchilh a ni. Tichuan a lo kal hnuhnun ber khanin kan thianpa hi Pu Zara nen kan lo Lengpui Airport-ah a last eng nge ni a final program neihna ah khanin kan lo hmuak ve a, tichuanin a hun rei lo te titi ho na te kan han nei ve a, chuta kan titi na a sawi ka thinlunga riak reng ka theihnghilh theih loh chu Dampa ngawpui hi a ropui lutuk a, tun tumah hianin ka luhchilh thuk bawk a, a ropui zia hi inhre lo hi a pawi ka ti a ni. Rethei avang te, retheihna chang chawia sapel ching in tam lutuk te hi a pawi a ni. Heng hi lo sim rawh u, theih tawp lo chhuah rawh u tiin min ngen ve lawm lawm a. Rethei thu ah chuan vai rama rethei te hi kan rethei daih zawk a, mahse sapel te kan ching ve kher lo tih te kha an sawi a, chung te chu intehkhin vek theih pawh a ni chuang lo vang a. Mahse Dampa ngaw ropui zia kha a sawi tawp thei lo a ni. Mithiam zawk ten, researchers ten khulaiah khuanin la hmuh chhuah belh tur, explore tur hi a la tam lutuk a ni tih kha a sep rawtuia a sawi nasa em em mai a. Chu chuan ka thinlung hi a khawih khawp mai a. Chuvang chuan mi hian kan ram hi an ngaihlu a ni, Dampa hausakna te khu a ropui lutuk a ni. Khulai hmunah khuan species thar, nungcha chi thar hmuh chhuah tur hi a la inphum teuh a ni, kan la luh chhuah tawk lo. Chu chu kan thalai tan pawn challenge ropui tak a tlingin ka hria a. Chuvang chuan chumi hlutna hrethiam tur chuan tun hunah hian Zofa te kan harh a hun khawp mai, sorkar pawh kan harh a tul tih te pawh han sawi ta bawrh bawrh ilangin a tha awm e. Tin chumi bakah chuan kan sawi leh duh bawk a chu Vai officer pakhat hianin a sawi a, tichuanin a sawiah chuanin in ramah ka lo kal a, khawvel hmun dang danga sanctuary te, national park te, Ahh hetiang hi ka tlawh hnem tawh a foreign ami te pawh mahse ahh Mizoram tluka heng sazuk te sakhi te leh khatiang chi ho tana survive na tur hmun tha dang hi khawvel hmun dangah hian a awm chuang lo. In ram hi a tha lutuk a ni. In dai hnai zawng zawng hi an tana nun khawchhuahna tur survive theihna tur hmun tha a tling vek a ni. Chuvang chuan Theih tawpin lo humhalh tlat rawh u khai. Ahh mahse pawi ka ti em em chu ka zin kawngah sakhi kawngkan pakhat pawh ka hmu lo va, indai hnaiah sakhi pakhat pawh ka hmu lo hi a mak ka ti a ni. Chuvangin kum thum lo humhalh tlat ula tichuan ka lo kal leh hunah in sakhi sa te ka rawn ei ve ang, in sakhi chek te ka rawn hawp ve ang a ti fiam thu a. Chu chu a rawn ei tum tak tak vang lam ni lovin A population control a ngai hial ang a, kah then deuh te pawh a ngai ang a, a tihna tlukah pawh a ngai ta ila. Chutiang chuan mi ram hian eh mi fate hian ram danga mite hian kan ram hi an ngaihlu a ni. Chu chu keini hian kan ngaihlu tawk si lo hi a pawi thin a. A pakhat leh kan sawi duh leh chu National Forest Commission member, National Commission member Pakhat Pu Ranjit Singh-a chuan Murlen National Park hi a tlawh a, kum eng emaw zat liam tawhah khan. Chumi tum chuan Murlen ngawpui hi ropui a ti lutuk a ni. Tichuan a ropui zia kha a hrilh fak a tling a, tichuan eh nge ni comments a peknaah pawh. Nge ni World World Heritage Site a tling a ni a ti hial a ni. Khawvel hmun pawimawh hmun hlu a tling a ni tih hialin a sawi tihna a nih chu. Chu chutiang chuan mi thiam, mi fel, mi rama mite hian kan ram ropui zia hi chutiang chuan an sawi chhuak si a. Keini a chhunga chengte hian kan ngaihlu thlawt bawk si lo va. Chulai chu thlawt bawk si lo te an ti bawrh bawrh te la ngaihlu tawk chu kan awm tho va. Chutah chuan Kan harh thar van tul em? Kan ram hlut zia, kan environment hman tam zia, a hlut zia, ropui zia hi hre chhuak thei tura tun hunah hian ngaihtuahna thar kan pek, kan in kan neih a hun tak zet tawh a ni. Chuti lo chuan kan ram hi chhanchhuah tlak, siam that tlak, humhalh tlak a la awm lai hian humhalh ila, humhalh tlak loh a nih hnuah kan harh chhuak chauh ang tih hi a hlauhthawn awmin ka hria a. Chuvang chuan tun hun hi harh thar hun tak meuh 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 a ni. Khua kan tlai hma hian haw u, theihtawp chhuahin kan ramngaw, kan nungcha, kan environment te humhalh turin theihtawp i chhuang u tiin kan insawm nawn leh mawlh mawlh duh a ni. Awle, khati chinah khan kan duh tawk anga kan la sawi zel dawn a, ka channel te min lo thlir sak a, duhsakna like, subscribe, comment leh share tih te min lo tihsak ve leh ngei tur pawhin a phal apiang te chu kan insawm leh a ni e.